chu Pu Dika fanu birthday lawmna kan han la kual kan han la kual a hei hei chu veng chhung kan kim bawk nen nakinah dah that zel a a tha dawn riau a lunglen thlak dawn riau in ka hria heng dah tha char char ang chu tia bakah chaw kan ei hnem kan puar kan ei tui bawk a a hlu ve hrim hrim chaw ei tui loh te hi kan ngah a chaw ei tui na hi chu video dah tlak a ni hial mai awm e chuvang chuan hei naupang pawh an thahnem a Laldin a pawh thawk rim khawp mai zing kar atang. Veranda atang view eee khilai ram ngaw pawh a lo awm a nuam khi khi humhalh reng. A rawn chho tawk tawk tan tawh a an tam tawh khawp mai fatu lam din a thawh tha khawp mai a inhnuai hi a rem a hei chuan rawngbawlna kan hmang a rem khawp mai han chet vel pawh. Camera man hi pek an ni ka hriat ah hian umm a khu nunpuia te pawh a rawn chho present nen aa Dinthang Dinthang hi lai hma khawp a hei he tlangah Laldina a ril ṭam lo hi chuan a hlim thei na hepa hi chu. A ril ṭam tawh a ni hei thlir vung vung hei nunpuia. Khu ta khu rawn chho zel a a mal te te in. Chhungah hun ser hmang tur la tan lo deuh a ti hian an la inghak khawm a ni kan chawhmeh siam rim tui nen a an ril a tam ve a rim an hre pha dawn hian an ril a tam ve tawh tho a hei chicken KFC a nih hi Aaa u fakite hei pawh chicken kawk. Chaw kha dawh theih. La lunglen thlak dawn hei hi veng chhung helai area an kim khawp mai. Umm chaw kan ei an chhawp rup mai a ni an siam tui dinah phur khawp mai a tin tem puar tawh ang ni chu naupang in ei hmasa ei teuh rawh ei teuh rawh nga tinge a i ti ei teuh tur lawm awm awm. An duh lo chi kha chi kha i la mi awm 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 chi la mi chi la mi a naupang kha chu suat thla ta rawh an hriat loh chuan an peih leh teuh mai ang. I suah zat kha kum nga hnuah pawh kan en let reng dawn nia aw. Hei hi nu nui nia umm a bul mi patling kher khawrh a nia maw. Hei sa hei dal hei mami nia kum nga hnuah a thi lei hi kan en let leh ang a lo thau pui reng em tih. Hei RD nia kum nga hnuah thil sawi kan thlir let leh ang a lo thau pui reng em tih kan lo thlir ang hei dal hei sa hei dal hang. Kan kan mamawh in ang tlat kha chuan. La Rakhel la Rakhel. Hei pawh hi hei pawh hi a thau dawn em kan en ang. Kum nga hnuah a thi leh hi kan en let anga a lo thau reng em kum nga hnuah kan en ang. Maxa. Laldina saw meng lup lup tawh. A polite tan tawh maw Laldina pawh saw focus lawk teh ang. A polite tawh a nia Laldina hi. Ka nei lo. Hei hi sa hei dal. Hei hi zo hlui nia. Thau pui thei ang. Zo hlu. Hi. Ni teuh rawh nang boy boy. Dal hei sa. Hei li te nia. A suak tlem vel mai mai inah chuan a heh lutuk sa a insum vel mai mai a insum vel mai mai inah chuan a ei hnem ti te ei tui dawn em i inzep em police lo kal se tang ngam ang maw tang ngam maw. Tunah Litei thil suah hi kg khat leh gram engzah nge an tawh. Hei hi Ruth-i nia tunah camera langah a suak tlem leh zual ang. Sports nula ania tunah lo ei teuh ang camera lang a suak tlem tlat hei sang sang hi a sangna thuruk kan lo en ang tunah aw. Hei dal hei bawk. Sang sang puar dawn em? Kung hei hi lawmi nia a buai thlak ania hei hi a detention a nei a maw an hrem a a rawn kal theih hram mai hi uniform nen hei a buai thlak ka kha ka ka ha na tih chiah kha tiang a maw a buai thlak thin nia. Ah hei hi dan hi chhe lo em em dan ke zing za ngei suah maw ke zing za ngei suah i lungawi em lungawi maw police lo kal se tang ngam ang em eh a that loh chu. Laldina ei tur awm chuan hlim ve thin a sin aw Laldina pawh hi hei hmel kan en ang ei tur awm chuan a hlim chu chu a thu lai tan tu ber a ni camera hi chhel tuk a. Hei pek a pek ei teuh rawh tuna i thil ei thau pui em second time. Hriata i va vang ve i va vang ve ei teuh rawh ei teuh rawh. Nula hi nia uma mai chu min hmangaih tawp ang chi kha. Ei teuh rawh i than belh ngei ngei tur a ni. Pu Zir, ei teuh rawh. Hei hei satui hei dal. Dal kha duh em? Khawi kha hei pawh tian khawi tikhan dah dawn lo um tikhan. Hei Nunpuia classmate pa a ni hi. Al Max kal rawh Max. Pui a teuh rawh.